Faith Production Media thlirtute inzavaiin chibai tharin kan buk leh theuh cheu a ni. Kan channel a kan video rawn pek chhuah te min lo hlut sak thin a, min lo theh darh sak a, tin comment tha tak tak te min lo pek thin avang hian kan lawm em em a, lawmthu kan sawi tak meuh meuh va. Tin comment te pawh lo pe zel ula, a bik takin intih phurna te ah Thusawi leh zel chakna ang chi comment te phei kha chu chhiar nuam em em mai a, khatiang te kha a rawn uar leh zual turin kan han sawm nghal bawk cheu a ni e. Kan video te a tir atanga a tawp thlenga min thlir sak turin kan sawm cheu a, video kan pek chhuah hmasak ho thenkhat kha A lai atangin kan en thin nge aw te kan ti a, a chang chuan kan en zo ta lo emaw ni tih chang te kan nei a, a chhan chu kan comment dan atang khan kan ngaithla zo lo deuh ni khan a lang thin a, chuvang chuan video te a tir atanga a tawp thleng a lo en hram hram turin kan han sawm nawn mawlh mawlh cheu a ni e. Khawvel thil thlen dan te han en chuan kan khawvel hian tawp lam a hnaih ta tih hi hairual lovin a chiang a, Chumi ni vang chuan Thupuan leh Daniela bu te hian hun tawpa thil thlen dan tur leh thil thlen chhoh dan tur te an lo ziah avang hian ngaihven leh zual hi pawimawh em em mai ni. A bikin Thupuan ngun taka kan chhiar a kan zir chuan thil chiang em em mai awm chu Pathian chhinchhiahna leh sakawlh chhinchhiahna a ni tawp mai a, khawi emaw zawk zawk chhinchhiahna hi kan nei dawn a ni. Isua zuituten Pathian chhinchhiahna kan nei dawn a, Setana thu awia Setana thu zawmtuten sakawlh chhinchhiahna an nei ve dawn thung a nih chu. Chu chhinchhiahna pahnih chauh chu kal dawn avang chuan khawi zawk nge duh kan thlan a ngai dawn tho tho a ni. Tichuan sakawlh chuan number a nei thu Bible in min hrilh a, chu sakawlh number chu engtin nge thupuan bung 13 chang 18 in min hrilh. Hetah hian fin a tul zia a lang. Chhut thiam chuan sakawlh number chu chhut rawh se, mihring number a ni si a, a zat chu 666 a ni, tiin min hrilh a ni. Sakawlh chuan number neih thu min hrilh a, 666 a nih chu. He number hi mihring te hian tunge chu number neitu chu leh he number hian eng ang takin nge danglamna neih a, thil tih theihna neih tih ah hian rin thil thu sawi dan hrang hrang a tam hle mai a. Tam tak chuan hemi number 666 hi an hlau em em mai a, hmun thenkhatah phei chuan motor number tan ten an duh lova, an kan hram hram thin a. Thenkhat maksak duh leh dangdai duh ve hrim hrim erawh chuan 666 number chu neih phet an lo tum ve bawk a. Tin, house number ah pawh 666 neih duh miah lo an awm rualin neih chak em em an awm ve leh zel bawk a ni. Chutiang chuan 666 hian Ngaihhlut a nih loh vek leh rap a hlawh em em mai nih chu, hlauhna nei an awm bawk tihna a nih chu. Chuvang chuan ngun taka zir turin fin a tul zia lang tiin Bible pawn min hrilh a, chhut thiam chu chhut rawh se a tih miau avangin he number danglam tak mai hi hriatfiah thiam hi a chakawm em em thin a ni tiro. 666 tih hi mak deuh mai chu America ramah khuan Gallup tih kawngpui dung a awm a, hei hi New Mexico kawngpui dung a ni a. Hemi kawngpui dung hian Monticello, Utah kawngpui a va zawm ta a, chumi inkalpawhna kawngpui lam lian chu a ni. He kawngpui hming hi National Highway number 666 a ni a. Tichuan, mak deuh maiin he kawngah hian accident te, intihpalh leh thihna rapthlak tak tak te a thleng cham chi mai a nih chu. Chuvang chuan thuneitute chuan 666 number neih vang hian an chhia a awm aniang, thil dik lo leh ramhuai thil tih theihna rau mak tak a awm aniang an ti a. Chuvang chuan 666 chu an thlak ta a, number 491 an pe ta a ni. Hemi tang hian chhiatna chu tlem deuh hlek ni chuan an sawi. Chu chutiang ang chuan number hian danglamna mak deuh deuh mai hi lo nei a, a bik takin 666 hian danglam rukna riau mai hi mihring te hian nei ni hian kan ring theuh a ni. Motor number thenkhatin neih an chak tehlul nen mi thenkhat chuan 666 chu an nei ta ngei mai a, mahse he motor pawh hi mak deuh maiin a kang chhe hneh em em mai a, a neitute pawh an thi hial an ti a nih chu. Hemi number hian danglam rukna riau leh mak danglamna tak mai hi a nei a. Kan Bible ah pawh hian 666 tih hi ziak mah sela ziak dang a tlem em em mai a. Hetiang em em a mihring te leh a bikin Kristian ten Setana number, sakawlh number a ni tia kan hnual suat a kan rap em em a, neih loh tur zawnga kan inhrilh mawlh mawlh mek lai hian Bible ah chuan a ziak a tlem em em thung lawisi nih chu. A bik takin Hemi number tak mai 6 60 tih hi Bible-ah hian tlem te a inziak a, chung inziak thenkhat chu han tarang ta ila. Pakhatna chuan Lal Solomona khan Lal Ruthleng ropui tak mai a nei a, kha Lal Ruthleng panna kha step rahbi paruk kual a ni a, tin ransa paruk in ve ve in an hual bawk a, tichuan 6 60 paruk angin paruk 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 in a Lal Ruthleng kha hual a ni. Tin, a hausakna kha Chronicle te pahnihna bungkua chang 13 14 chuan Solomona hnenah kum khat chhunga rangkachak lo lut rih lam chu rangkachak talent 666 a buk a ni tiin min lo hrilh a nih chu. Kum khat chhunga Lal Solomona hnena rangkachak lut zat kha a rih lampang chu talent 666 a ni tihna a nih chu. Leh chiah sia. Chu maw? 666 tih tawngkam hi a vang lutuk a, tuna mi kha a awm chhun a ni deuh mai a, a dang pakhat awm ve leh chu Ezra bung hnih chang 13 ah ti hian tawi tein a inziak a ni. Adonikam-a thlah te chu 666 tiin a lo ziak a nih chu. Helai bika Ezra bung hnih chang 13 a Adonikam-a tih lai hi han En chiang dawn ta ila, Adonikam tih a nia, Mizo tawnga lehlian a nih vang khan Adonikama tiin kan lo ziak ta a ni a. Adonikam tih a Adoni tih kha Lalpa tihna a ni a, Kam tih kha Kum tia lam tho a nih avangin Dodaltu, Lalpa Dodaltu tihna a ni ta a. A awmzia chu Pathian Dodaltu number chu 666 tihna ang a nih chu. Ti zawng pawhin a sawi thei ang chu, Pathian dodaltu chuan number 666 a nei te pawh kan ti thei ang chu. Chu chu Hebrai tawng bul thut atanga zuk chhuiin khitiang khian a lo chhuak thei ta a ni. Chu 666 chu Pathian dodalna tihna a ni phawt a nih chu a tawng bul lampang atanga zuk chhut chuan. Tichuan thupuan bung 13 chang 18 khan hetah hian fin a tul zial ang, chhut thiam chuan sakawlh number chu chhut rawh se. Mihring number a ni si a, a zat chu 666 a ni tiin min lo hrilh a. Chhut thiam te chuan chhut sela, finna a ngai a, fin a tul zial ang a ti hial a nih chu. Chuvang chuan hemi number chhut thei tur pawh hian fing taka kan ngaihtuah a, kan zawn a ngai ta a ni. Bible hrim hrim hi chang khat lek zuk chhiar a sawi fiah chi a ni lova, chang dang kha chang danga miin a sawi fiah a ngai a, chutiang chuan Bible hi amah leh amah hi a insawi fiah zel mai a nih chu. Engtin nge Isaiah bung 34 chang 16 in min hrilh? Lalpa lehkhabu ah zawng ula, chhiar rawh u. Chung zingah chuan pakhat mah kim lo a awm lo vang a, pakhat mah kawppui nei lo Awm lo vang. Ka ka ngeiin thu a pe a, a thlarau ngeiin chung chu a hruai khawm ta hlawm si a, tih min hrilh a ni. Chuvang chuan Pathian thu hian kawppui a nei zel a, bu khat, chang khat a mi zuk chhiar a, hrilhfiah ngawt ni lovin kha chang a mi khan chang dang nen khan inzawmna, inkawpna, kawppui a lo nei zel a nih chu, sawifiahtu a nei zel tihna a nih chu. Tichuan, Isai bung 18 chang sawmah chuan, Hetah tlem te, sawtah tlem te tih hlir a ni si a, tih min hrilh ta hial a nih chu. Hmun khat atang chauh a sawifiah tur a ni ngai lova, a chang khat ami kha chang dang ami in a lo sawifiah zel a, kawppui a lo nei zel a ni tih Isai zikah khan kan hmu thei a ni. Chuvang chuan Bible hi amah leh mah hi a inhrilhfiah a. Kan zawna kan chhiar peih phawt chuan a sawifiahna a awm zel a nih chu. Chuvang chuan sakawlh number pawh hi a sawifiahna a awm dawn tih kha kan hriat chian a pawimawh a. Chumi hmain pawimawh deuh mai chu sakawlh number ringawt hi kan buaipui a hlauhawm ta em em mai a. A number ringawt hian hlutna, hlauhawmna, rapthlakna hranpa a nei chuang lo va. A number neitu a kha tunge kan hriat chian a pawimawh a, chu chu kan hriat chian phawt chuan a number a khan a ti famkim dawn zawk chauh a nih chu. Entir nan tunah house number V 49 lo hmang ta ila. A awmna chu Aizawl a ni a, Aizawl, Aizawl vengah house number V 49 a nih chuan Thanga awmna chu Aizawlah a ni a, tah chuan Aizawlah chuan a house number awmna chu V 49, a phone number chu chutiang khatiang chuan amah Thanga tih chian leh zualna atan chauh khan number kha pawimawh a ni. Kan hrethiam tawh. Chuvang chuan tuna sakawlh number 666 tih hi pawng tawng lo hlau va, pawng tawng lo buaipui chiam tur kha a lo ni reng reng lo va, a chhan chu tunge a neitu a, number neitu a sakawlha chu kan hriat chian hmasak a ngai ta a nih chu. Tuna kan chhiar ang khan Bible hian chiang deuh maiin sakawlh chu fiah takin min hrilh a. Bible ngun taka kan zir chuan. Sakawlh chu chiang takin kan hre thei dawn a, chu sakawlh kan hriat chian phawt chuan a number pawh chu kan hre thei nghal mai dawn a ni. Bible hian hmun hrang hrang atang hian sakawlh chu chiang takin min lo hrilhfiah a. Daniel-a bung sarih chang riatah chuan ram sawm zing atangin a lo chhuak dawn a, ram thum a rawn ti tlu ang a, a rawn chawr chhuak ang ki te tak te tiin min hrilh a. Ram sawm atanga rawn chawr chhuak tur pathum rawn ti tlu a, ti tlutu te reuh te, ki te te reuh te rawn chawr chhuak a, chu chu ni dawn a ni tih min hrilh a nih chu. Daniel bung sarih chang riat hian. Tin, bung 13 chang li changa kan chhiar belh leh chuan, Chungnung bera kalin thu a sawi ang tih min hrilh a. Pathian thu kalin Pathian pawi sawiin, Pathian sawi chhiain thu sawi dawn tih kha min hrilh a nih chu. Chu sakawlh chu a chiang chho ta, tunge sakawlha chu chhui dawn chuan khitiang khi rawn nih ngai ta phawt mai. A dawt lehnaah chuan mi thianghlim te ti chau vang tiin Daniel-a bung sarih chang 21 leh thupuan bung 13 chang sarih kan hmu a. Pathian mite a ti duh dah dawn a nih chu. Chu sakawlh chuan maw? Chuan biakinah Pathian angin a thu ang tiin kan hmu a, Thesalonika thawnhnih bung nih chang liah Pathian ang maiin a intar chhuak dawn a nih chu. Tin, Pathian hun ruat te leh Pathian dan te thlak danglam a tih danglam a tum ang tiin Daniel bung sarih chang 25 in min hrilh a. Pathian dan te thlak danglam a tum dawn bawk tih min hrilh a nih chu. Chu sakawlh chu khimi point tawi te atang pawh khian a chhui chhoh theih ta mai a. Thihpui khawp hial a hliam dam leh a ni dawn a ni, tiin thupuan bung 13 chang 13 chuan min hrilh a. Mi thianghlim te ti duh dahin rorelna fawng an vuan ang a, mahse hliamin a awm tih chu thuneihna kha lo tla hniam a, amah pawh kha thuneihna nei mang lo khan an awm leh te te a, mahse a lo dam leh ang a, thuneihna nei turin rawn pen chhuak leh dawn a ti a nih chu. Tin, kum sang ka zani 60 chhung zawng hun a nei ang tiin Daniel bung sarih chang 25 leh thupuan bung 13 chang ngaiin min hrilh a, a hun neih dan tur te kha min hrilh bawk a nih chu. Chuti nih chuan khing point atang ringawt pawh khian tunge sakawlh a tih kha kan hre thei ta a, khimi rawn rap dik kim, rawn ni kim a khian sakawlh number chu a nei dawn ta a nih chu. Sakawlh a chu tih chian nan a confirm na tan number a chu A pawimawh ta a, tichuan sakawlh chuan chu number chu rawn nei dawn ta a, a chiang hle a ni tihna a nih chu. Engpawh ni sela Faith Production Media chuan tunlai thil thleng hrang hrang heng Zoram thar hi engtik ang nge rawn thlen dawn tih te, thim thuah hnih hi engtik ang nge lo thlen dawn tih te leh zawlnei ten an lo sawi lawk hrang hrang hi a rawn thleng dik hun tur chu engtikah nge tih te zirhona seminar kan buatsaih dawn a, lo tel ve ngei turin kan sawm che a ni. Kar leh Thursday zan dar sarih hian Hive Aizawl City Hall tuna Vanapa Hall leh Lamual inkar kawng kual lai taka Transport Office bul building a chung ah khian kan nei dawn a, lo tel ve ngei turin kan sawm che a ni. Zan dar sarih kan tan dawn a, engmah fee a awm hran pa lova, ticket man a awm hran pa lo bawk a, I duh phawt chuan i ngaihthlak chak chuan lo kal ngei turin kan sawm che a ni. Hemi hunah hian nichina kan sawi ang khan tunlai thil thleng hrang hrang te zirhona kan nei dawn a. Chu mai ni lovin khawvel hian tawp lama hnaih dan leh buaina rawn inmung dan te pawh a tul dan a zir zelin kan zir dawn bawk a ni. Lo tel ve ngei turin kan sawm che a. I lo tel ve dawn a nih chuan rawn in report hmasa turin kan han ngen che a. Phone number tarlan 986 2 7 4 8 9 5 6 ah hian i rawn in report dawn nia.